Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin tuk thar chibai kan buk leh vek che u. Tukinah chuan kan mamawh engkim a hria tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. In tawngtaiin Jentail te angin sawi nawn mai mai suh u, an tawng tam avangin hria in an ring a, anmahni angin awm suh u. In dil hma pawhin in pa chuan in mamawh te chu a hre si a. Mathaia bungruk chang sarih atanga chang riat. Pathian hian kan thinlung ngaihtuahna zawng zawng thlengin a hre fai vek tih hi chu kan ring a ni. Mahse, kan tawngtaina erawh a hnen thleng tur hian kan ring leh tak tak thei miah lo. Han ngaihtuah chian chuan rinnaah hian kan awm lo thin a, kan dil hma pawhin kan mamawh engkim a hriat tur zia hi chu a hriat si a. Kan awmna a dik lo avang hian kan tim a nih hi maw? A malsawmna duh si hian a duh anga awm erawh kan tum tlat si lo avang hian kan ringhlel ta zawk a. Kan dik lo avang hian kan la dem zawk mah thin te hi chu a zahthlak ve deuh thin a ni. Ani chuan kan sual bawk bawk chung leh a thu awih lova kan awm lai meuh pawhin a hnena kan ker leh hun nghakin a malsawmna chang turin tunah pawh kan nunna min la zuah sak thin a ni zawk si a. Misual tawngtaina a ngaithla lo, misual sim duh a, khawngaihna diltu erawh a lawmna ber a ni thung. Sim tumna nei tak tak chuang lova malsawmna duh tawngtaina mai mai hi chuan Pathian hi a bum dawn lo. Kan dil a, kan duh hun leh duh dana lo thleng tura kan han phut leh ngawt thin te hi chu Kan ti ve mah mah thin hian ka hria a ni. A hmelma, misual thiam loh chang tawh te hi a khawngaihna chuan Krista Isua min rawn chhandam hram hram zawk si a. Kan lo chapo khum leh kan la vui zawk zamah te hi chu kan inngaihtuah chian ve hi a van ngai tak. Mahse Pathian chuan kan chak lohna min hriatpui vek a. A dawh theihna chuan min en zawk thin a ni. Pathianin kan dilna min hlawhtlin tirna zawk chu Fapa min pek rinna a awm a, chumi atang zawkin kan mamawh chu min pe vek thin a ni. Krista Isua loh chuan engmah kan dilna hian awmzia a nei lo va, amah lovin engmah kan ti thei hek lo. Kan ngaihtuahna pawh hretu chuan kan sawi pawh a hre vek a. Mihring kan inhmuh dana Pathian hmuh ve kan tum a nih chuan kan tisual hle ang. Kan tawngtaina a hria a, kan duh hun leh kan duh danin min pe ang tih hi rin hmiah mai tur a ni. Chu chu rinna a din dan awlsam tak a lo ni reng mai. Min hmangaih a, a fapa mal neih chhun pawh Mi zawng zawng aia pe phaltu hi kan hmu mihring lutuk thin a, Pathian chu thlarau a nih angin Krista Isua thlarau va awmin amah chibai i buk tawh zawk ang u. Chutichuan Pathianin a lo lawm ang a, amah bera lawm chuan eng nge mang anna tur awm tawh ang le? Amahah chuan thlamuanna kim kan nei thin a nih hi. Hun lo la thleng turah pawh Chatuana nunna nen. Mathaia bungruk chang 31 atanga thum thum. Chuvangin enge in eiin in in anga, enge in silin in fen ang tih lungkham suh u. Jentail ten chung chu an buaipui ber a, heng zawng zawng hi nangni pawhin in mamawh tih in pa in a hre reng a ni. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan, heng zawng zawng hi a pek belh chhah dawn cheu nia. Lalpana thu kan ngaihthlak te kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Hmangaihna vangin ka lawm a, hmangaih vangin thawh rim.